chỉ bây vết ule giờ nên là thôn thu thar còn chia về trần đồn à về lục lại lệ sẽ tổ lục lại tấm tộc ôm mấy thế à mình sẽ tìm sáng turin viewers thế càng nghe anh Greek mythology lắm kan chui do na giờ nên là hiền Minotaur lâu biển đàn kan endo na Minotaur hi kan sẽ vết anga Greek mythology chuan mihring taksan leia alu ero bong lu ni si mei le ki nei bok kan tiang chi ni me game scale na sa te le hetiang lam tui pui la chi chuan Minotaur chu kan se chewin o rin oma Minotaur ti mingom zia chu mino sambong pachal ti na ni deuh me mino sim sing ani alal chuan Minotaur lem hi lumbe la te drawing si sang sang te motor tam em en tinge Minotaur hi lo om ti te chan chin tlem kan tar lang do na rik thon thu hi soidan le zia dan tam tak a oma kan se dan poi nang lo me nuai me the comments lama kan lo senga tin like le subscribe le share kha in thlasung lo ila chẳng ô như tổ lâu biển đàn Creta có bùi chuan Asterion chu lelber ani ano bùi minh chu Europa yani mino sahi Europa le ziu sate fa pathum zing mi ani unaw te minh chu Sarpedon le Radamanthus sate ni ziu si bong pachal moi dewa inti changin Europa nen hian ro pin leng dun trina apasal Austria na shiat lovin ti chuan ziu sa fa te hi a fa te nga ngain fa te ang main Austria na hian en kol sota al fel le ro rel tiam tangania alo ti nu chuan a fa te pathum zinga adin mun lo tu ber chiang thei datlat lo mino sa chu Christian lal ni tura om ber ni ma se unaw ti chuan an rem te bi tat lo boy na neu aron piang chau tan ta ni ma sala mino sa hi a fing le unaw te bula chuan Greek pathian ten an du sang big zia te le lal tura an thlan ni in soin athil di la piang chu Greek pathian ten an pethe ni in an soi bok unaw ti chuan an tri chana a fianan mino sa chuan Poseidon tui pui chunga thu nei tu ne na chuan bong pachal moi le na em ko vela lo ngai lo adila chu thil dil chu pek pho chuan kumtin Poseidon ne na bong pachal thaber alan zia tu sai bok Poseidon chuan remti in chia an chamta unaw ten chu bong an mu chuan pathian te vo big ani ti chu an ring ta Creta lal berni na chuan peta mino sa chuan unaw te chu athat ta vega mithi kholama mithi te chunga ro rel turin an thla liam ta ani Poseidon nen chuan intiam na an nei kan ti to kha kumtin bong pathau tak te arau le angai hlut em te po alan alo ngai ta Cretan lal ram chu Poseidon chuan a ven him sak bok trina mino selal ram chu lo ro puin ko thenom te po in lao em ma sela kum khat chu abong nei te zinga chuan danglam tak mai aron piang ta bong padang zong ai moi chung chuang hi mino sa chuan anei talo me chu bong chu Poseidon chuan du don ti a bok si amangang ru ta em me thil nei zong tam tak ai point chu bong mei chu athlang ta zo ko Poseidon chu bum tum ta abong pazinga pakhat chu moi tak le mi mitla em turin rang kachakin a cheita Poseidon ne na chuan alan ta ni ma sela Poseidon chuan a che dan te chu alo mu vek mai
lal mino san anin tiam na bo chiat wang le buma tuma wang chuan thin rim ta hle maya mino san no pui Pacific thin lung chu ati dang lam sakta a bong pachal dang lam tak amangai ti tatlat maya ato ba pe chuan a pasal mino sa du em bong pachal chu in pol tirin anu pui Pacific chu lo rai ta hiala ti chuan minotaur hi lo hring ta ani lal mino sa ro chu thin rim em maya anu pui mangai awang ro chuan ti mol pho adu lova Pacific ro chuan afapa mihring pa nga in chia lo chu aduat em maya midang ti chuan minotaur tia an ko poina ni chuan Asteriona lal mino sa pa ming choi a pho sak tin a ko trin Asterion hi kan constellation a Taurus nang kian in zom na nei boka starry ones ti na ni chu wangin minotaur hian ming pani nei ani chu minotaur ti le Asterion ti minotaur chu lo lian ve zela anu chuan duat em a chuti rolin alo hlom chawin en kol pol lo boi thlak ta le mai chuan pek te chu kam khop loin mihring a bei tranin a that tran ta mai a lal mino sa chuan no pui a ming chiat phang ti hlavin ti dan dang a song ta a Chris ram pu mystery thiam ber zingami didilas sale afapa chu an thiam na zong som kho ma khovel alung in rap thak le hlom ber siam chok turin ti tarup mai chu lungin ming chu labyrinth ti ani pindan ji sang om zen nei lo in zom kho mani a athi me boa mihring dan chuan bo ol sam em tu ani lu to chuan chhuale mei chi po ani lo chung lungin rap thak taka chuan minotaur chu an da ta a alaram chunga thoi lo ti chu minotaur ei turin lungina chuan an thlak ta thin ani heng hun lai vel hian Greece ko pui zong deuh tho chu kum tin in ti siang chi sang bot sein Athens ani nu khom thina hun poimo le ngai hlut tak ani wangin an mai ngai lo anin fiam na nei that ber de chu tho chuakin chak ber le thiam ber ni chu in an tang sa thei le mai chu in fiam na tam tak pung khom jinga chuan lal mino sa fapa pakhat afapa du em mai Androgeus support tel ve a in ti siak na reng a thiam ber le chung nung ber ani thei zel mai a grip khodanga tanga in fiam mi tam tak ti chuan an ichi thei em mea zan khat chuan in hial boina Athens tlangwal ti chuan mino sa fapa chu an that ta hlau mai a fapa nei chun le a chuan em Androgeus a thi na chuan lal mino sa chu thinur le mea Athens khopum chu shem dan rap thak ber ngai to ta a Athens nula le atlangwal te chu a fashion zok minotaur hne na hlan atum ta a ti chuan kum ko dana nula le tlangwal pasari ve minotaur chota na an thon lo chuan Athens khopum chu nuai chimi atum ta a thil rap thak top khong ni ma se Athens lal Aegis tan chuan nial rual ani silo khopum nuai chimi daw mai chuan nula le tlangwal pasari pek chu adu te zo ka hetlai a hian kum kodana ti hi kum khat dana ti te no ma tin kum tin ti te po boka source tanga chuan nula le tlangwal pasari ve minotaur ei turin lan angai ta ani chu tu tiam awang chuan Athens chuan hun khir tak amang tan me ka nima sela hun khir tak kara po la le ji se chuan limna amuve ta hlau mai anu pui mel chatak e try chuan fapa thisesa arin sak ve ta hlau mai kum tam tak fapa nei cha ka lo nga to wangin lo em me duat po aduat khop mai
mà sẽ nó bùi ấy try chú tụi bùi bát thiên bớt sai đó nè lâu một bùi truyền đi sẽ lâu anh ấy à pa thì sẽ support chú bớt sai đó nè thì sen kai anh ấy đi rẽ nó sẽ lâu I guess sẽ bớt sai đó nè thà bùi là nhiều vàng in thì sẽ chú hồi sen in nấu bằng tặng ai bùi nó call strong đi em mày anh ấy thì sẽ chú lâu trăng liền về dễ là then chunga mino shem na ra tlak taka sia chuan aril ro khoi em me mini tora ne na pek tu le rol thar ro la rong khon le masak pera tel ve atum ru ta le mai ti chuan kreta si pe chu then slam panin tura le tlang val mini tora I tur shoi tur chuan no kal le ta a chuta nge chuan te sa chu tel ve ta lalpa AJ se chuan phalo le ma se te se tum ro chu dan ro an si lo te sa se chuan min to chu tha atum wangin nal AJ se chuan te se ne na chuan ne na changa lo kir le ni pho chuan aron ho na a chuan na long pon za ra ta non rong var mang nge turin a cha ta a rel rum tak chuin a thla liam le ta Rita an tlen chuan te se sele attends to la let lang val te chu lal minosa ma chuan an din tira lal tutleng bula tanga lo thli reng tu minosa fanu te pani fei dry le ariat ni te chuan te se sa chevel chuan lo thli renga a hoi sen na te le a chevel shim chuan an mit ala em mea thi mei tur tan chuan an phal thei tatlat lo Minotorom na muna an pai ma chuan chan chuak tum ta a riat nei chuan thiam takin Minotorom na mun siam tu de la sa chu awa berua de la sa chuan la zai lum khathi lo pe a ei hian in tlung sela akir le na kong chu chin sia thei ma na tin alo sila chuan riat nei chuan te sa tom na lam chu panin la zai le chem te pek pa in Athens lama Minotaur an tha ve le shoi ho ve ngal turin ati a te sa support chuan du tlan tur dang nei lo wangin alo ram ti ta ani la zai le chem mangin te se sa chuan Minotaur chu azong ta chem me lungin thim em kara Minotaur rum ri hum mei chu a hoi sen ber tan po lom tham le chiai na tur ni te me mai mà sẽ Athens pasal ra thì sẽ chu anh sẽ rủa Minotorom na làm chu pan ta zel thawa mishing ruang rim che em ta ru ro tam tak lo tam tel tela Minotor chu an nai ti ashata phim kur taka ve chuin puk to pa chuan Minotor mulai chu achem ken lai chuan achun har ta jok maya Minotor ron har chu na tuarin ring takin a room ta vak maya chú tia tal boy lai tak chuan te se chuan a chem ken chuan alu chu sat bung tam muk mai Athens me pui te lungai em tu Minotaur chu thita ani la tha dan po hi Minotaur mu thil lain alu a asat bung muk ani ti nom bok a ti chuan te se le Athens nula le tlang val te lại mino sa fanu te pani po chu Athens lam panin Krita atang chuan longin kar chuak ta a chuan kal zela Naxos clear kara chuan ariat ni chu an hu chia te dei mea elai muna hian Dionysius ne anin nei ta ni o me ariat ni hi ti chuan te sa le Minosa fanu pakhat zo fedrai ti chu ti alim tagan ho me lai chuan Athens lama lal AGS chuan ni tin afa pa te lo kir hun nga gin tui pui chu lo thli rang thina afa pa ti se long mu chagin tui pui kam lam chu a thlir ni tina ase engma mu thei si lo beidon to pa chuan tui pui lama Athens lam pana long lo kal mu ta lau mai ase long pon zar chuan en a lo var tat lo mai le rol thar rol an ni mi wangin te sa te chuan
apa thu cha chuan lo hre chang to lo ni long pon zara tan rong var man na chang an hre tlat lo mai le je se chuan fa pa ma em te se chu a thinge ni ringin tui puya chuan a zuang thata a tuya chuan atlalum ta ani te se le fedrai chu in nein Athens lalram chu kuta ta ni o me kati zong ka ni pot se le peka mythology tang kan ngai thale do nia